real estate developer Ron Rudin-a an ko thin chu December kumsang ka zakwa somkwa pali tho chantu ka Pisaah alang tlat lo maya tukdanga engma soilova atlai ngai lo wangin hnuaia thokte ho ngai a thata lo hlea biak po an tuma an betlang thei box silo ti chuan police an hriatir ta top maya Investigator-ten an chhui chian chuan thil rapthlak le mak em oi har satak an chhui chuak ta tlat mai Ron Rudin hi sual na khopui an ti mai thin Las Vegas a cheng ni in real estate developer ania asum don na a hlotlingin atluang boka a hausak na po million som velai ni a chut ani Margaretinen Harmon Avenue biakina angat intongin kumsang ka zakwa somriat pasari September thla anin nei ma hian nupui pasal pathum lai an nei ve toa triple choice ve an ni thihna ani chu in yai tur chuang an big lo mai thei ani Saitong khan rona hi real estate developer ania annu Margaret ve thungi chuan tunma atanga alo chak to antique manlai thil hluzor na dor ahonga anei zon na kong ve a chuan annu pa chu an tluang ang reng hle amai ro chu kumsang khat zakwa somkwa pali December ni som pakotho tran tu ka rona chu an thona hmuna chuan aron lang ta hau lo maya hnuaia thokten biak po an tum ngel hnuah an biak tlang thei tak lo wangin police an hriatir taringot maya police te chuan an report don bozuin rang takin rona office chu an ron thleng ngal vata an thokten thilom dan an sei hnuah an pui Margaret chu thu zofia thain an hria adora an vakal chilta Margaret chuan chutia a pasal bo thu an thokten an lo report ve ngot chu mak alo ti hlea rona chu a borin lo thu sein police te nena chuan thil omzia alo seifia a thil sei hi amak dang dai khop mai kumeng mazat liam ta khan rona nupui hlui te zingami pegi chu ain kap luma atharau chu an pa ma aroin lar thin thu asoya pegi thlasang chuan rona chu aril ru thlenga ati boy thina wangin yuta lama tlarau not chuak thiam exorcist ron turin akal nia arin thu alo soya police te po chuan chanchin han ngai chan le deuh ri thain an hria Margaret chu an hosanta chanchin tharlam aom em lo wangin police te po chuan an ngai ven chun zom talem lo amai ro chu report an don atanga nilina Margaret hne na tang chuan thu thar an dong le tlat mai apasal rona chu nili lai abiak po thei to lo thule abo ngei nia arin thu aron sei vele ta tun chum chu bo zui lo rual ani to lo police te chuan Ron Rudin zon na chu an thok chanta rona te in chu an thei angin anan dap kuala asum don na real estate baka silai alo boy puina sa hle ani ti hriat thei turin in hnuailam pindana silai sial bon turu el tiang enge mazat alawin tlar thap maya sumdon na tan po alo mang regani ti an hrechuak le ta zela tin silai zor phalna license te po alo nei thlap boka engma dan phallo thil ati hriat anilo an mut pindan te anan en kwal le a rona thom no le bungrua te chu akim thlapa akarti lo chu thil bo hriat chua an nei mai lo miswalin an kidnap ni don se an in le avel te chu ain hung phui thalea kiltina CCTV ain vua deuh thluah boka pon lammi tan chuan hanlu ruk na chi zia zang anilo police te chuan Margaret chu apasal a hmuhnun ber tum an zota pathian ni zana an mutma thute kartop lama ador hon na function pui tham tak nei an tuma wanga a boy thute asoya thilti feltur atambok nen zingma taka dor lampana achua thu sein in achua san lai chuan an pa rona chu alamu ni in asoya apasalin melma anei om a hriat lo thule thil zong a hriat pui ve lo thute
thuruk po engma ashil ve ngai lo thu te chenin police te chu ashil boka ronda thlalak le aka registration number te chu an la a phone number le ATM card number te po chhui zui turin an la tel boka investigator te chuan rona chu biak po tumin a number chu an han dial tria atlang thei tlat lo a phone ber atlang thei taxi lova chuan han chhui zui vak ngai na awm lova a credit card la chu kar khat don lai alo mang to box si lo investigator te chu an ngai a tha thei ta hlek lo maya rona chu tharau sual hnot chuak thiam pana zin bo mai niin an ring thei ta tlat lo police te chuan chanchin bu le TV lama te an mi bo chung chang chu an han chhuah tira rona omna chin hriate tan lom mana tan dollar singni sanga lai pek anin huam thu te an soitel boka amai ro chu abo atanga nili ayatam aliam to wangin nungdama hmuh be sei chi po ani chia to lova arwang an char hlawani chuan lom omangai mai te po atul toang police te chuan be sei pe chau viau to ma se mi puilamin rin phak bakin an ngai vena lom mante alo tam tham bok nen rona mutu ni in chal po an ron tam cher hlea amai ro chu han chui zui tlak ero awang le nikhat chu rona thian pa brusa keepers cafe neitu pa hi police station a aron lang hlol maya a thian pa bo chu shomati thule angai a that lo thu aron soi chiam maya chutia aril ruha na le mangan na thu ringot lo ngai thlak sak chu investigator de chuan ho an ti hlea amai ro chu ronin bun ruak satlia mai tura ron kal alo ni hau lo brusa chuan investigator de nena chuan thuruk poimo lutuk aron khiu riu ta tlat mai rona chu paom hle chi alo ni ozong lo maya alo ler fir fiak hlea nula sang akop na sa hle nin asoya chung a mei chelo si ke pui ho zinga chuan nu thloi pakhat su johnson hi a berigu deuh bik nin asoya chunu chuan thil engemaw tak hriat a nei arin thu investigator te nena chuan aron soita nu chui tu te chuan sui chu an han zong chuak hnuaia thu an han zot fia ta ngala rona chuan angai tuana alu na sat thu le vei tam tak biak po tuma alo be na sat to thu alo seya ni som liam ta mai khan na satakin anin hawa chumi hnuah tang chuan an line bele mi alo niin investigator te hna chuan alo seya an malak na atop le vek donemo anin ti lain sui chuan thil ni thei pakhat aron sei chuak le hlol mai chumi tuma anin ho ma deuh lok chuan an pahnia an chetlalai vel chu mi tuemo in thla alo la ruwa chu thalak chu a fapatlei rol hna an lo thona rona ashil nuwa achin fel mai tur thu asoini in investigator de chu alo shila tin rona chu palu lul le thin cheve tak ani thu sein a in lua tu telaka hriat thiam na alan tir ngai me lova in lua man an pek theilo hlek te hian a hnot chuak ngal wang thinin sui chuan a soi boka a hnot chuak tak pa pakhat phei chuan aron ti boy fo thu sein chu pa chuan rona bo thua in nam hnoina anei nge arin thu investigator te hna chuan alo soi boka thil ni thei awatam ta em rona chu an thalak lo ti dar tu chunga chuan engtinemo a cheanga chu pa chuan lo khoi le tin arubo emo athat emo te ani thei mayangem ani lo poin aina changa a hno chu pa chuan phubalak nan rona chu ada thatamayem ni ole kan kal thui main like mol mai kha kan lo thei le pal hlo ange tin he channel hi ro le subscribe lo ni chuan khonga in minan subscribe sak vela notification ka ion page chuan video thar lo chhuwa piang in I first zia thei don ani investigator chuan rona case chu ursun takin an kalpui chho zela kom trul nia an hriata piang te chu an kom chara an nu margatilizon nu dora atho pui ni bok donai an han kom vea pathian nia nilenga ina om thule thochan ni rona botu ka chuan zingdar kwa vela dora thlen thu asoya market chu athen ma alo om to thu asoi boka
marketin zing ma taka akal thu alo seiton nen chuan a in mil thlap mai chutia malak na akal vung cholai tak chuan rona u nau pa Nik Rudin-a chu San Francisco atangin aron thlok lut vanga police station ron panding ngalin thu poimo tak aron pulut vele ta au nau pa nen chuan karni liam ta mai khan anin biak thu le silai manga asum don na mihlawom tak anom thu aron shilnin ain soya chung ho chu chhui chian deuh trula a hriat thu Investigator-ten chuan aron soi velea chhui zui tur awm tanual mai Investigator chuan eng po chuni se ama rona chanchin hi in zir chiang ve phot teang tiin an mi bo chanchin chu abula tangin an han chui thale ta anu pui hlui pani te chu thu an zot fia aix pakhat zok kerolini chuan rona chu miril ru thatak le feltak ani thu sein zungol aveya wang chawa in thren an ni thu Investigator chu alo shila nupui danga nei hnuah po anin biak po reng thu sein anin nei laia ban bun apek po rona chuan tun thlenga ala bun reng thu a sei boka tin anupui margaretin pegi tharawin ati buai thin nia a sei chu abula ronan a seilan ngai lo thu Investigator-ten chuan a sei bok nu chui tu te chuan chu ramhuai specialist chungchang chu chui chian deuh thain an hreta a margaretin Utah tharau sual hnot bo thei anom nia a sei chu an han chui zuya chu tiang om reng an hmuzo ta hau lo mai rona a bo atanga ninga na chuan police ten call an donga pa ho in tol len na hmun Crazy Horse Club nung lam motor dana rona car an hmuh thu an ron soya rang takin chulai hmun chu an vatlenga car chu chirdia ka tlan na hnu niom tak hian a bal hlea rona chu pain cheng vong ve tak a car po tlehla rang thin ani sia chu tia bal taka alo am chu Investigator te ngai a thalo ngal hlea car chung velte chu uluk takin an han en fiata a chunga chuan a real estate le khapoi mo te silai muthanem takle phekhok thla bal ang reng tak te an hmuwa tin thisen farna hnu ma ni om tak an hmutel boka zirchian turin laboratoria an thon phei ta ngala Investigator chuan kar mutu chu thu an han zot fia tun ma detective na lo thok to thin Joe Blasco alo ni reng mai Joe hi detective thatak ani thina amai ro chu misual pol pakhat arukin alo pui thina ni ti man chua ni wangin a hna tang chuan choltir alo ni toa Investigator chuan heng zong hi a hmel an hmuh rualin an hre chuak ngal veka film khur a tul hle don ani ti po hrilnon an ngai lo Joe chuan kar khat vel liam ta tang khan ama motor dana bika rona kar chu ain hun to thule midang tu mai in chulai hmuna chuan an da ve ngai lo thu Investigator chu alo shrila chu hmun Joe na thona Crazy Horse Club chu gang leader pakhat tonia ta ania rona chu tonia nen chuan boina engemo an neyanga misual ho chuan thatin chulai hmuna chuan a kar chu an hung tamayam niang thil ni thei avatam lulai ta em Investigator chuan Margaret chu apasal karan hmuh thu an va hriat tir hnuaia tin Joe Blasco le tonia chu apasal mel hriat zong an ni le ni lo te an han zot ngal boka Margaret chuan chu tiang engma a hriat pui lo thuin a lo chang boxia ma han lak vak ngaina awang le ta hle karatisen sample an lak la chu atlem tham dewa wangin DNA chu soilo blood type tak ngial po an hre chuak zolova Investigator chuan han chhui zui na tur thil engma an nei ta tlat lo ti chuan kumsang khat zakwa somkwa pali chu a her liama rona chinchang chu pakhat ma hriat beltur aom lo are hian are vung maya arwang takngial po an hmuhchhuah theilo wangin rona case chu chui chhualova a thamral mai te po a hlau om ta viau mai amai ro chu January ni somni pakhat kumsang khat zakwa somkwa panga Las Vegas atanga mel somsari vela hla Lake Mahove lui kama sangaman tu chen khatten ru ro an char thu report alo lut ta tlat mai
investigator te chu rang takin chulai hmun chu an va thlenga mishing ru ro ngei ani ti an va fin fia ngala ru ro omna sir dewa chuan manlai thil an thuruk na thin bom killi nei lian angreng tak alo oma aluru le ataksa chu in hlat angreng takin aom boka luru chu mun lila ya akwa silaya ka na hnu ma ninge ya hriat ani a mel te chu eng ma a hriat thei tolo wangin ataksa chu anan endika abana ron tiin ziak diamond ban bun alo bun reng maya a chiang takwar mai investigator te chuan rang takin anupui market chu an va hriat tir ngala nungdama mule be seina alo le nei san thu te soin atuar thiam lo hlea alo trap zoi mai real estate lalram neitu Mihausa rona thi thu chuan tual chung chanchin bu phek malam alwa khat ne hlea amo phurtu hriat chua alani lo thu an zia tel zel boka wangin ngai ven tu po an la thahnem hle chung mi pui laka tang chuan chanchin thar hria in ti papakhat aron pen chuak le tanol mai private cleaning service athok pakhat Augustine in ti chuan police station a thupoimo tak seitur nei niin aron in soya investigator te chuan an lo kom ta ngala Augustine chuan tual thana hmun ma thian fai nia ain hriat thu aron soi tlat mai January ni somni panga khan Margaret Rudin-in anin chung ti fai tura aroi thu le chuminia a che dan chuan angai ati that lo thu a soya Margaret chuan an bedroom chu coffee dora thak aril ruk thu soin carpet le khumpha vel zong te chu la chuak vek turin atin hin ain soya carpet chu pai tura tel that atum lai tak chuan chuata thi khar ni om tak thil dum koi deuh thang huam a hmuh thu a soya tin bangathalak intervel a shruk fai lai poin thisen perna hnu ma shruk fai ninge yalang spot tereuh te a hmuh thu investigator te chu a hril boka atu sei chuan nu chhui tu te beng chu a ver ta zak maya mutbu vela pain hmuna chuan kal andu ta ti chuan Augustine ho chuan bolhlo paina hmun lampan chuan an thok chuak ta vanei thlak takin mattress cha chi le akor hlui lampang chu an va hmuhchhuak le ta hlawa uluk takin an han endika mattress nuai lampanga chuan thisen farna hnu ma alo om nual maya investigator chuan endik turin laboratory lama an thon phei ta ngala amai ro chu rona thisen sample an kol miau lo wangin an thisen hmuhchhuah chu atangkai turangin atangkai thei tlat lo Margaret chu rin hlel list number 1 ani tawung maya investigator te chuan ain le ador chung te chu endik thain an hria nam upazok le dan poisak naram renga chuan du mi in dap ngot te a thei velo wangin district attorney hnen atangin search warrant an la thlapa ti chuan investigator te chu asiruk lain an thok chuak ta Margaret in an vathlen chuan alo chi ai na samaya chutia a in chung an han dap tamai chu mak atin a hrathiam lo hle amai ro chu lo in soi khongai thlakin lo in langai dan ni lo somsari ma se investigator de chu an chefu tatlat mai Augustine soyang ngein an mut pindan banga thalak in tar le in chung ceiling vela te chuan thisen perna hnu ma shuk fai to niom tak chu alo kai nual maya Investigator-ten chung thisen per chu enge ani an han zota Margaret chuan apasal rona chu annar a thina sat thin thu le chung vela ati per chu nia arin thu asoya tin chu pindan chu rona nupui hlui pegi in ka hlum na hmun ania ain ka na thisen per lakai vel nia arin thu asoi boka rin hlel om hle ma se an soidan mang vela tang chuan awoi om le tariau mai fin fia na fia fai fek fok awm lo chuan in man ngot thei ni hek lo le investigator te chu an phuranga in an che hit le thei ta tlat lo mai chutia ain chung an daplai chuan investigation team le lamin Margaret dor po chu an lo en thli thlai ve mek boka alai zon nu donai chuan investigator te hena thil poimo tak soitur alo nei ve le tlat mai donai chuan
rona phone belai Margaretin angai thak ruk thin thu alo soya angai zong nei te po asiat vek thu investigator te chu alo shila chu thu chu Margaretin rona da bo adu chan tur thatak ani awangin investigator te chuan an han ngai ven viau dona ma se donai chuan a soi chin bak chu engma asiat bik lo awangin dora lekha poimo sang sang te chu an la an chuasan vele tamaya investigator te chuan Margaret chevel chuan en thlarenga papakhat K3POB rual vel nen mun sang sanga an mudun ta fo mai an han chhui chian chuan chu pa chu computer programmer Israel lammi Yehuda Sharon ani ti an shetheita tin maktak main rona bonia tak ven a hire ni ti te an shetchuak le zela investigator te chuan thu zo fiang ei thain an shia station lama an ko vele ta Yehuda chuan Margaretinen chuan thian thatak an ni thu le a pasalin a boral san ta ka wanga alaina thu te a soi luama investigator te chuan a ven hire chung chang chu anan zota mimal thil poimo mangani thuin a chang fel eta amai ro chu om dan vela chang chuan investigator te ngai a thata tlat lo Yehuda chuan Margaret chu apui nge an ringa amai ro chu an rin hlel awang ringotin han shen ngot theina dan an nei silova an chuatir leta Margaret dora changa an le khalak chuate chu anan endika rona ruang an charna hmuna an bom charang chia leina receipt an hmuhchhuah ta hlau mai receipt alan dan chuan bom chu pahni aleya dora chuan pakhat chau an hung boxia thil ain mil chhota viau mai Margaret an rin hlel na chu adik chhodonin an shia investigator te po an phur to hle amai ro chu tual thana man ruwa ber an la hmuhchhuah lo miaw awangin an la phur over thei tlat lo ti chuan kumsang khat zakwa somkwa paruk July tha thil poimo lutuk an hmuhchhuak le ta Las Vegas atanga khochak lam mel somli vela hla lake mita tui hlo thiam ten pistol 22 caliber an char hlol maya thu nei tu te hena an ron the luta police lamin silai chu anan zir chianga a license te anan endika Ron Rudin-a ta ngei aloni Margaret nen anin nei hnu de uloka chu silai chu abo thu alo report dai toni ti te anan shetchuak le zela thila omang chhota zel mai chuta laboratory lama tangin DNA test result aron chuaka Margaret in chunga thi sen an hmule mutbua thi sen bolhlo paina an char chu alowin milchia boka investigator de chuan finfian nei thato ka in ngain Margaret Rudin-i man theina arrest warrant deal na chu an theluta kumsang khat zakwa somkwa pasari April di som pariata warrant a chuaka rang takin police te chu Margaret ina chuan an vakal ngala ma se alo om ta hau lo mai Margaret chu police ten an mandon ti in shelok niom takin hlate khwa alo tlan bo dai maya investigator te chu an hoi hai hle an case chu mor an bok theidon to ni in ngain an han lom to veinen Margaret izon na chu an han thokle chan ngal chara a ming le thalak te chu chanchin bu le TV lama an chhuatir chuaya police station shanga an thondar boka vanei thak takin kum ni zet aliam nu kum sangkhan zakwa somkwa pariat August tha Phoenix anu pakhatin an thopui nu and bot right chu police station lai mek Margaret Rudin nen chuan anin an thu aron reporta ti chuan police te chuan and bot right chu thu anan zot fia voi ni ngot anan koma and chu a hoi hom lea a felin a mel thabok sia tual thatu ni thein an shetlat lova chhui zui tulin an shelo amai ro chu apindana Ron Real Estate Farming R Ron Rudin Realty logo chuanna an char hlau maya en bot right chu Margaret Rudin ngei chuani ti an chiang theita amai ro chu mantuma a chen na mun an vathen chuan alo tlan bo le man chia azon na an tho angai le tatlat mai
police te chuan an chhui le chara kum sang khat zakwa somkwa pakwa October tha Revere Massachusetts atangin thil thanem tak athon chuak ti an hmuhchhuah ta hlau maya tin July bor vela cheng nu pakhat chuan police nena tual that tu an zon lai mek chu a hmuh thu alo sei ve boka rang takin Las Vegas Investigator-ten chu Massachusetts lama chuan an han thlok lut ngala Margaret-ten na in ninge an hriat kota chuan an chang taran maya chuti lai tak chuan chuina Pisaah deliver tur tlangwal pakhat hi aron kal hlau maya Investigator-ten zinga pakhat chu delivery boy ang chuan a in cheya kongka an vakik data papakhat thau lampang hian aron honga Investigator-ten chuan a in rin lo lai takin an bo huka in chung chu an dap tangala Margaret Rudin chu bualina hlau thong ti hriat tak hian alo ding khur hlata Vegas thil thlengwang kha emni ti zong a soi theya ti chuan apasal Ronald Rudin tha thu boyerin hel thua chuan an man tange nge ani police te chuan atlan bo chan te chu an zota Margaret chuan rona thopui then khatten a thil nei an I tawanga an zon reng thu sein chung ho chu biruk san deuh hri angai thu asoya amai ro chu Investigator-ten chuan a thu sei chu pakhat ma an oi saklo March ni kumsang ni pakhata Las Vegas Nevada court a ain lana defense attorney Michael Amador chu trial ni masaber tangin a thu sei anoi hlea jury te beng fale an ril ru hne zongin thu a soi manglo ti prosecutor-ten chuan an hria theitop chhoin an han nor leta tu she tu sang kovin Margaret u nau nu donai nge po chu aronin lana alai zon nuin rona phone angai thlak ruk fo thu soin ama marketing e po chuan ngai zong anei thu aron sei chuak rup maya tin rona ruang an phurna bom chu dora a hmuh to ngei thu a sei boka thudik nia a hriata chuan athisen zom puima ni se a chandu mia alo mai ti chuan prosecutor-ten hun rei tak an lo chui to na an thil hmuhchhuah te chu jury te ma hetiang hian an soya Margaret le arona te chu anin nei atanga kum khat leka aronan ngai zong anei ti Margaret chuan a hria rona phone belai chu angai thlak ruk fo wangin hairual anilo kum sangkhat zakwa somriat pariata anin then zoi ngeya amai ro chu reilo te a anin hruai vele maya anin kop that le hnuah po chuan anin kar chu a thate chiam chuang lova nu padangin anin hriat pui thlap thin thuruk le thil poimo sang te chu engma anin shilton ngai lem lo rona sum don na thil ngat phei chu Margaret chuan pakhat ma a hriat pui lova asum din hun tak ngial po engma a hrevelo chutia a pasalin alaka thup anei fo chu Margaret chuan angai thiam theilova angai thalo chuan rona office a phone a ngai thlak ruk na a phum ruta office a chet vel dan le thilom dan te anupui na hriat zel ta ka wang chuan rona chu angai a thata lo hlea anupui hlui keruli ni bula Margaret chuan a en thla nia a hriat thu soin engemaw thil thalo tak ruwa man anei nia angai thu a hrila ti chuan aro khom tu tur azia zinga anupui Margaret chu a thailang ve tamia lo maya a thailang lo satlia mai ni lovin engma chan anei lo tur thu aziak khera chu thu Margaretin an hriat chuan a thinur hlea man chua theilo tur da that atumta kum sangkhat zakwa somkwa pali December ni som pariat pathian ni zana ma taka an mua zanlaya chuan rona muhi lai tak chu ama silai ngei mai chuan alua voili akapa aruang hansong bolvel tur chuan ani meichia ringot tan chuan ti ngai na aom lova abialpa Yehuda chu apun taringot maya boma khungin rona ruang chu venin an phura lake mahove lui kambirulai dewa chuan an hlang tha ruang chu an halta ni tin prosecutor chuan tual thana thlendan kim chang chu a soi chuak ta ti chuan kumsang ni pakhat August ni somthum pakhata Margaret Rudin chu apasal Ronald Rudin-a tha thu boya chuan thiam lo chan tir nin dam chung lungin tang tura chung thu rel ania
kumsom ni hnuaia parola chhuah an phalsak dawn ani margeti bial pa Yehuda Sharon ero finfiana le in puanna engma aom lo wangin achung thu rel sak thei ani ve talo ani